an thil mo tak mai le pa thleng to tin han khriat chuan liri chuan phaka tak chuan a ka pa khanin alo thon hal pon me thei ka pa hna han ka soya ti chuan mi alo thon hal ani ngei don chu an tia chu ta le anu te chuan kha mo ka soyang kha khati ang thil wang lu tuk te lili za ka ol som takin ti khan kan nei mai theya e khopuya hian chu tiang ang han le mai thei to chu professor ches ba kul pan ni su chu wang chuan a fanu hi kan thana mi tong kai tak tak ania chu wang chuan I thana hian apom thei ni chuan kan chung ko hian kan van tong kai pui don tak em an tia lidi chuan ti fel takin ani na taka chuan I thana thinlung ne tuma ti pok ni lem lo ama hi lo tling se ka ti ni mai an ti vera ma se I thana chuan phone an biak lai chuan entim mo alo da to chu mei che pakhat Smith ti ming pu mo ole ka khathia me atita I than chuan Joyce intinge itia anti chuan a ka va nei ve me me nyang ka ring antia chata liri chuan nia I van nei ne me thei ma se kan soi fiange kan soi tuang khan hetiang thil hi olsam taka mu mai thei ni lawa hetianga olsam taka I mu thei hi enge mo tak man roi ma ni lo mo antita anu te chuan nie lili paina kon da ani tak silova chuan ngoi te henu hian a ru te po ani thei mai lo mo antia chota I than chuan kanu te enga tinge chu tiang chuan soi ta anti chuan khatiang khan okavin mangmia su inu te kan hi I khalange tuna hian thil tongkai le imalom huna ta thil poi mo ni hi kan soi ita na thatu hi I khalo lu tuka antia chota le dili chuan Miss Joyce Smith nang hi tunge moi ni chia le antita chota le Joyce chuan entinge ka ti ta khang ka le no hun dik tak ka soi ni chuan kan ni na dik tak hi an kha chuak don box sia chu ka du box si lawa dina ngai to chuta kan sei chuak ta a ani nan taka chuan kanu ji ko chian na ami ania ani po hin mang ve thrin dawa chu abang la omem tin ka va zota ani chuan a om tin a kon sei dawa abang chu on thon hal to kan ka ti ni kha antia ti chuan le I than po chuan nie adikang kan khre ta kan khan Joyce nu le pa te po hian jo chian na yan ti ve me ka chu wang chuan hetiang an lo nei fu pal lo hi awan nei thla kan hi tin ingai jok me te ngu an ti chuan anu thei chuan I than chu tiang chuan to sei kha oi hal ma che lo te le hal fatha pi be chuan ole atok to view ve a kon thon tu chu tunge ni ti kam bui ngai lo a pui mo lai chu I thana chu tram pui ania kan chung ko tan van nei na ani don ani ti kha chu pui mo lai chu ni mai a han ti ya chuan Joyce nongpo I thana I lo tram puya chu wang chuan lo mana makta duai nga ka pek bel don chenia ama ko su ani nen hian inin thena ko anga yang chu I lo phadon nia tin on lama chuan an chuak ta ni chuan an chua no chuan Joyce chu ani ngai to wangwanga he in chunga hian he pitang hi thua nei tak zet ani hmole tira ngai tua chuan tun ma thil thleng angai tua tun ma anu te nena misulan be lai alo lang nu ber hian jong lai ka jo to don choni lal ber man to chuan lal nu mananga ya ti chuan lal nu chu khoi nge omle tu po in local nai nga mani chuan in ho tu pa hi ka that hal don bokania an lo tia thasu khoi takin tin an gal thon ta chun da thla sap sapa kha khangai to le tani khati hun lai khan kanu khan thil poi mo alo khathiam hle mai he in beina chak tu chuan a ho tu ber kan ne thelo ni pon a ho tu ber na angai lutal kan ne ngai ni chu in beina kal phung slo ni ya tin angai tu neu mai ni tuna po hian he Louis chung ko hian mak thata ka om do ni chuan he Louis chung ko na an ngai hlut em an pi ber hi a thin lung kan ne ngai don ani hi tin chutia ai ngai to vung lai chuan I than chuan inge ni yo inge ngai to vung an ti chuan ka thil ngai to chu kha pita kha inge chak lo na niang ti hi ni tin ha film lo do chuan an sei chua khap eng moi soya an ti chuan a eng mani lo ve
ไม่แต่เองนี่ก็สวยค่ะกับพี่ค่ะโอ้กับพี่ค่ะเองที่กันติดลุงโอ้ยังติดกันไอตัวตีอ่ะกับพี่มั้งกับพี่จูจิงทอตรงเฮียนจิงไล่เตะอังไอตัวมายามาเสตุนาจวนเป็นส่วนตัววางินจิงไล่อันไอตัวเลี้ยมเราวะกับป้าเนี่ยเฮียนอันนี้เลสินนี่ทว่ากินกับข้าวบุกะจวนเองหนูมาติดจงติดพวกกับข้าวเทียมเจี๊ยเรากับพี่จะเคยเทียมฮักเววิโอเนี่ยอันติจวนโอเลทัดจูกับข้าวเทียมไหมเคยเทียมฮักตะกันนี่ติจูดีแกดีนลูบุเดอุ้งวันนี้โอเลนักกินจวนพี่เบลจูมุนปากกาเฮียนโลกละเฮลัยมุนอายันจอยสิเฮียนafweนี่อีทันจวนเฮลัยมุนอายันมิลงฮักตัวนี้ตีมนี่ค่ะคุยอย่างเงี้ยตากคุยอย่างเงี้ยมาจูเสียอาหารติจวนเอ็งรู้เนี่ยกับปีอีทันชวนที่ไปหมดเดี๋ยวไม่ติดตัวกันเนี่ยไม่รู้คุยละเราก็เทเลตอนเราเนี่ยจูอันเดียเอ็งทิ้งหมอก็ตัวไปอีทันเราก็เทเราชวนเองให้ไล่ยังกันตีงเอ็งมาติดตัวกันเนี่ยหรอเล่ๆห้าหลังอาหารเดียไม่รู้กับปีลูกกินตัวเต้หมดเนี่ยอินเมลเครียดเตี้ยวเจียวกับตัวมาล้อมเทียนเท่ากับเต้อินให้จากเราแบบนี้อันเดียเทียนเท่าอันที่ชวนลูกก็พูดไม่เตะไม่รู้จุดเตะตีนเปียเดี๋ยวว่าจะนั่นก็ละตัวเต็มหมดเห็นเราล้ำเดี๋ยวเสียวว่ะจุดไหนจริงจวนปีเตอร์เวทเท่าไหมมาอังวัวนี่ตั้งไม่จู่อันก่อนกันละมาจุดเฮ้อีธนาปีเฮียนเอ็งนี่ตัวตั้งนี่อันเดียเทียนนูอีตัวนูเฮียนมินขลุ่ยนะลามกันเราจะตีกับเวียงเจลามไม่ตุ้ยตุกตีตะกันเราขยะอันที่จวนเอ็งก็ตัวนูอันนี้ก็ตัวนู้นนี่เนี่ยนี่แค่ส่วนในตอนสู้อันเดียกันแค่ส่วนในปุ่นโลกาลเว็บพูดไม่แต่กันสิงนิมตะกินอิลามหัวเตียงูเกี่ยนี่ยังกุมาได้จวนนินกันตักซาที่เอกสารทังไงโลกาลเว็บอันที่จวนปีเบกเฮียนคดีขามีเราปดตบแต่สู้นุ่งจังสู้ว่าทะเลาะเว็บมาเลยอันเดียเชื่อนูยังไงเราในยามนี้โลกาลเว็บไม่รู้ยังมาที่เราเศร้าไม่เห็นเนมอันเดียจะตัดปีเบกจวนลาวะก็วางไล่ตรงตัวเราที่กันเองไงทีเนี่ยก็ชัดไล่แต่ชวนลามหัวจิงมาคุยตัวกันในทรีนซีนอันเดียอันจิงมีชวนก็เราทบไหมอันนี้ชวนเราก็ลักอันจิงยังมาคุยตัวจุดในเทตอนเนี่ยเราก็ขอเอ็นนี่ละเราก็ขอทีนอันปลดลุยตาจอยส์ยังที่ไม่มุ่งตีเลยเพียงมีที่ก็ตัวกันขลุ่ยอันที่ปวดชวนจอยส์ชวนว่าแต่เราแบบพดไม่ก็เราตีอันไรว่าปวดชวนกับพี่เอ็นที่เงี้ยไม่ตีเลยบัวในเสียมันอีกับพี่บอกส่วนเตียงที่เราตีนี่ไว้ชวนลุงโอ้ยวิ่งไม่ถูกกันเนี่ยกับพี่บอกเห็นเตียงเฮียให้น้ำเมียเราเนี่ยอันที่มาเสียเปียจะว่าชวนจุงพี่ตาเขาชวนหันล้ำเดินมาพี่บอกปวดจู่เราล้ำเทียมเววิ่งมาจะเตียนล้ำไล่เวลจู่จอยชวนอัดลาจู่เราลักสักอันเทียนที่เขาชวนกับพี่จู่อีเทียมจักเล่มายอีสวยข้าอดีตโดนนี่ฮีเกนี่ถ้าจันเบดอนกันเจ้าตัวกันเทียมเลยเทเดวะนังจู่ข้าอีเทียมจงหามายอันที่นี่ก็สวยข้ากันวางไล่จวนนินลามที่จู่ก็เทียมแล้วตัวก็ล้อมคุยตัวกันในทรีนก็ติข้าเฮงที่ฮิจูตุนมากันลามทรีนดังในตัวจวนยังมานี่เราฮีอันที่จุดที่ลามไล่เวลจวนอันปีแบบจวนอันวางไล่ลามด่านเวลที่จู่อันไงตัวชัวร์เดียวไว้นี่จุดอะไรให้ไล่ด้วยว่าเฮียนเอ็นติ้งกันปีแบบส่วนสุดที่สนุกมาติเทเดมุ่นอะไรตักไม่เละตีบวยนะผมลองน้ำมุ่นอัดทั้งทวินเสียเอ็นติ้งให้เตียงหินนวมที่ตะการติเทเดเขาเวลที่ดังลำโซตานี่วันมักตะเกียมอันเดียจุดจอยส์จวนอาจารย์อยากให้ดูมีอาจารย์จูให้เตียงอังลามฮีอันเลียงวัวตานจวนอันนวมแล้วตัวกลมจู่ก็ให้งานลมอันเดียอันนี้จู่กันปีแบบเวลาหันขัดกวยเวลดันจู่อีเทียมเล่ไหมนั่งเห็นเราเขาเจียงแบบนี้ฮีตีนไรแบบจวนอะไรนี่จุดเทียนลามจอตอนหัวจวนนั้นเราก็ละกับปีอีลามเทียมเราตัวกันเนี่ยอีลามไล่ปุ๊กค่ะวิดีโอเองก็เราเลือดทับปนเนี่ยนักกินก็เราท่านังเจอันเดียมีดังเขาปวดจวนเชิญนูอีตัวนูเฮียเฟลเล่ไหมอีลิมนั่นตัวก็ไงตัวเล่ไหมอะไรหัวไหนเราก็เจียดเฉียนเตะอันเดีย
mi dang ho po chuan ni e local zel thin ro hei kan hun a zodon to sia iteu ini po kan vakal mai nge an tia ni e tio ke po hun lumom tak mai ka manga nuam ko ti khop mai ti chuan iteu ka motor a san local ro in kal tu a chung kal fuang chu te han te ya ti chuan motor lam pang chu an han pan phaya he thuyền no hi motor mo nia avan moi em ve a ti mi dang ho chan han sia ka dam chu zongin he tiang motor hi chuan chu sei lo a mu pok lo hungai lo ten tia nang ang thian kan chau thau che hi avan lo mo mem an tia pi bak chuan a in seyang deuh khan nang ni ang thian ka chak cheu hi ka tunu wang ani e an ti chuan joy si chuan rang takin a ka pi eng mani lo kha ilim na tu hi ka ngai poi mo pek lom thian thak sia mang ka ti kha an lo tia nia ti te u achunga chuan in lu tiang ti in achunga chuan an han lu deuh ta sap lama chuta le joy si chuan atan thei top ka chua ma se athin lung hi kala hne tok lovin ka khatlat he pitar nu chu athin lung hne tak tak ha ka su don rio mai ti nam phun deuh nu nuwa ma tok chu an tlan to wa chuta phone call adonga oh hello Ethan ka pi chuan in tuna hianin min fak ve to sin ka du ta sam thlap chulani ro ma se ma ka son zerin ka khia an ti ngal wata ani mo entingi chu tiang chu ti thei so ka pi hian mi hi a fak ngai mai lo sin an tia ka soyang o ma se e tur min thui danga yang laila ma e tur min thui la ti chong ka khilon chenia an tia lai lo nia mun pakhata hinan chol do na chuan i than chuan heng thil himu kan e do na an ti chuan o ni e helai hunan thil siam hi tui bek lom ilakal ngai lovim ni nia ka khoi je chundon chinya kha e ve chin ro an ti chuan ngo ka ilo phot mayang an ti ma se joy si chuan an e do mak baka chu ti dai tak chuan bike moi mai hian mai che pakhat a kon tlan ta a helmet chu a han thoka a mel la alo thaphian mai chu ta mi dang ho chuan sewan helai mun e kon thing ta mo kan zai thiam tak mai chu kan long ha kang to che sin tin lo lom loma local te zanin chu kabula local te tin mi ho chuan an lo swam de sup maya chu ti mo aba lo mom ve khoi zo ga nge ka om don ti chu ka du ka thana ngai don ani chu in a han sei ve ra chu ta le joy si chuan an mai chu lo hup de thut ta khong i takin mi lo ente su mi lo mu palange an te ya i than chuan ngatinge engeli dik lo om ngatinge khati khani oma an ti chuan engmani ro ve an ti chia mai chu segan chu kan kan haya hello Joyce a kan ti khal midang ho chuan segan tunge ni hi friam nia an han ti chuan friam mole ka thian thabak ni hi nangni chuan boss tin in lo ko thin don nia boss Joyce ni hi an ti chuan entim mo boss Joyce mo an ti ya i thana po chuan enga boss ani hi thian ani am nia an ti chuan ni to tho mai ma se chu tianga in thian nai do tok chu kan ni lem lo nia an ti chia chi chu segan chu kan thun hai hala engtina kan in thian thavio mo ka tia kan te tongin kg class kan ni tong toin kan in kom to kha chuan high school a pokang kal dun leya chuan mei che pakhat lak lo de mai oma chi chuanin chu mei che chu ti che turin kan panin kan tong du na ti chuan chu mei che chu min ti boi la tong ai lo turin kan ti tlom ta ni kha tin han soi de pop maya joy si chuan inge moi soi le moi te kham hei che khamo kom tu nei rawa kam panin kan kom dun zo kan ni kha chuanin midang a kom zel theina turin kan fui phura chu tiang chuan kan ti zo kan ni rom ni kha tin han sei vela ma se so ni chuan engo inge thil dik lo om ta moi te imit meng te po kha dik lo ma tingi khap deu zu ka an ti ya mi thanala chuan ka thiam lo tak mai chuan ro en te hu huwa chuta sewan chuan o ka thiam me nang hianin inu laka ko hum him lo che wang khan tun thleng hian min la de mani mo nia inu khan mi pa ngai zong tu kana du sia I pasal tu mi pa a thlan sak sia ma se kha khai mu du lova ti chuan ke khan inu ha ka lo tam pu ya nia khang hun lai khanin inu la ma ka lo tanga ka thi pal tak ze zatani min ngai dom don nia
tuna chuan I thian nu kan iangin ilama ka tang tuang chuan nau te u e tu lo lak belola zanena kan e zong zong hi thu pha choinan ge man kan lo tum ve ka nge ka thian thatak chunga hin thil lo ti suala engpon ise zanena hian thu pha choinan ani hi treat ka doni an han tia chuta chulai tlangwal ho chon Joyce lokro helai mun ai nom zo ki omasin mun nom taka kan lo khoyang che tin an lo pot dewa midang ho po chuan chutiang tho chuan an lo tia helai mun ai nom zo le e to tho zo ki omasin local ta che kan khoyang che a thon ve kini e don nia ten lo tia tu te ke moi ni de inga te ka tiang kham kan po a helai mun hin nom ka ti mino pot boy su a han tia chuta sewan chuan thian no chu Ivan thak danglam to em ve a en ta che mi pa fel tak tak an ni hi am pian te moi boxi ambula om hi du na nge six pack te pon nei thlap ani o na han tia chuta midang ho chuan a ho tu nu chu tiang em a tlangwa pian moi chu kan ni big chuang lo nia ti in thlak hong mel lo chuan an lo oma naw tu ti in poisa kan phaka engang mi nge in ni apoi mo lova apoi mo ba chu ka thian nu hi keima min duat ang chen nang ni pon in lo duat ve tu ani ani hi in tilim thai ni phat chuan chu chu apoi mo ber lai chu ni ye tin a han sei vela te rang mai ho tu nu I thian nu boss Joyce chu a hlim thai na tu kan thei to kan lo chu don nia an lo tia Joyce te min lo zui te le tle ma raf de la ka ti pop pi du ro ni pon mon chang in a thei dan dan in kan ma lis chenga nuam takin kan siam don che nia an lo tia chu ta le chu ti an ti vel dan chu gi thana chuan a kha thiam lova mak ati ta tul mai chu ta le Joyce ente I ban te po hei malis thatangai ni hi ti pakhan jok chuan a ban te po chu alo met vela chu vele I than chu langai thei thalo chulai pa put chu an vuan ta sat mai chempa ingi buina nia min man he phian me le ngala min tham na nia an tia chu ta mi pakha jok hen una pa inge ni tia inge buina nei em nia ka tiang khan kan sum don na loin tol ma ta che an lo ting hala chu ta le sewan chuan chempa chu email po a that viau hi mo le khoi tla patang local nge ni le a han tia Joyce chuan chenu tiang khan zo ma ta che ani hi khoi tla patang local ma ni lo an ti chuan ka oi lo top mai a mail a that dana hian khoi mi nge ani hi iwa forma a taksa la chu a chak thaphian me le ngala naw tu kan thian nu Joyce hian ami pa du tu lo thlang to zok ani ton mel hi mo le chuwang chuanin he ami pathan sa a hian nang ni hi in chung nung zo ka nei ti hanlan ti te cheu in ti thei ni chuan zanina in hlo to hi a le tin ka ti puang an te dia chu ta le tangwal pakhat chuan zu chu kan kenga Joyce milo zui te kan bula local zo ko ani a hi chuan kan siam nom zo kong che a han ti chuan chu zano chu I than chuan a kon lak sak ta chat mai he piang zu hi voi khate in ve ka tan chuan taksatana thalowa chu wang chuan I na kan lowang a han tia chuta tlangwal pakhat chuan eni take zu chu in du lo ni pon hei I du zon tak mai he hian ei te le a han te lia ma se chu po chu I than chuan kon lak sak lia he thil po hi tunong huna e tan chuan taksatan a thalo ni chu baka ken so te po a thlen thei nia tin thalo dan te chu a han sei zung zung maya chuta sewan chuan chulai pa chu engma e phalbok silo engma ini phalbok silo khatian te chuan inge zio mang kan tam chan ba I phalo ve kan I kha a han ti chuan I than chuan e le in ka phalo ni nei nem e to tha le in to tha ka soi mai lom a han ti ya chuta an zinga mi pakha chuan thiam pa chu kan ha thoin ang vek sia nga tingi khatiang khan strict MMA khatianga strict ta kai omani te chuan I custom ba ta tan anuam don lo sin an lo tia pakha zok po chuan ningot mai Joyce kambula local de ro elai pa bole omi chuan inun chen tak tak theila wang chuan thempa nang hi khoi tlapa tong local moi nia tinan han zot lia chuta le I than chuan Joyce hena chuan Joyce heng mi ten hena hiang khoi tong local nge ka ni ti hi I soyanga in ka khia se ko le atita ola chun zom chu episode dot le kan ron tianga lo chu lo chang le ola episode dot le ron chu ka zam da ko ani ti kha khaze le la chuan Friday al zana an ti chuak ngai lo wa abak zong chu zan da ko kan ron ti chuak zel te kan khalon pok nia